Isua Krista khawvela lo kal lai khanin thil mak a tih dawn pawh khanin nasa takin Isua Krista khan thil mak tiin damlo te ti dam a, mithi te kai tho a, Thil mak nasa tak maiin Isua Krista khan a ti a ni. Mahse Isua Krista'n thil mak a tih dawn pawh hian maw bul tantu an awm zel a ngai ni. Vawikhat chu Isua Krista khan mipuite hnenah khan thuchah a sawi a, chu a thuchah a sawi chu miten an ngaithla nasa em em mai a, an ngaithla kham thei thin lo a ni. Isua Krista thuchah sawi chu ngaihthlak nuam an ti em em mai a ni. Ni leng thak thakin Isua Krista thuchah sawi khan ngaithla thin a ni. He mi tum pawhin Isua Krista thuchah sawi kha ngaihthlak nuam an ti lutuk a, mipuite khan rilṭam pawh an hre tawh lo a ni. Zirtirte chuan Isua hnenah chuanin, Chhandamtu, heng mipui tam takte hian i thuchah sawi hi ngaithla an ril a ṭam tawh a, Heng mite hian ei tur an mamawh asin. Engtin nge chhandamtu kan ti ang tiin Isua hnenah khan zawhna an zawt a ni. Isua Krista chuan thu mawi em em mai a sawi a, Nangmahniin ei tur pe rawh u ti. Tukin zingah keimahni tho hi ei tur petu tur chu kan ni. Nangmah kha ei tur petu tur chu i ni. Tichuanin zirtirte chuanin an mang ang em em mai a. Lal Isua Krista khan thil mak ropui tak mai ti thei ni, awm lo ta awm a din theitu nia, khang mipuite hnenah khanin engmah awm lo atang khan ei tur a pe thei teh meuh mai a ni. Mahse kan Pathian Lal Isua Krista hianin Thil awm ngei atang hian bul a lo tan thin a ni. Khang mipui tam takte hrai puar tur khanin chhangper panga leh sangha pahnih nei mi pakhat kha a lo awm a. He pa chhangper panga leh sangha pahnih nei he pa bul lo tanna atang hian mipui sanga kha hrai puarin an lo awm ta. Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Khang mipui tam tak rilṭam ei tur nei lo te kha He mi neitu bul lo tanna atang hianin tlei puarin an lo awm a. Lal Isua Krista khawvela lo kal lai khanin thil mak hrang hrang a ti a ni. Chung thil mak a tih zingah chuan enge ropui ber tiin inzawt ta ila. Chhangper panga leh sangha pahnih hmanga mipui a hrai tluk a, Pathian Isua Krista thil tih mak ropui awm dawn emaw aw tiin ka ngaihtuah a ni. Thil mak ropui em em mai kha, kha mipa naupang khan bul a lo tanna atang khan tiin a lo awm a, khang mipui sanga te kha an lo puar theih phah a ni. Tukin zingah pawh hianin nangmah ngei khan bul i tanna atang khanin lo kal khawm zawng zawng te hi thlarau lamah kan lo puar phah thei a ni. Kan van pawimawh em tiro. He kan intawhkhawmna He kan camping na kal tlang hian Lalpan thil ropui tak mai tih a duh a. He bial hian kan la experience ngai reng reng loh, i nun khan a la hriat ngai reng reng loh thil mak ropui tak mai tih a duh a ni. He bialah hian insiam tharna ropui tak mai, inthlak thlengna ropui tak mai kan camping kal tlang hian Lalpan tih a duh a. Tukin zingah hian mipa naupangin bul a lo tan ang chiah khanin bul tantu tur kan awm dawn lawm ni? Bul i tan dawn lawm ni? He hmuna lo kal khawm tein bul kan tanna atang hianin kan chhungkua thawah Lalpan thil ropui tak a ti thei a. Kan Kohhran theuhah thil ropui tak mai min tihsakin, kan chhungkuaah harhtharna leh siamtharna ropui tak mai Lalpan a thlen thei a. Kan Kohhran theuhah siamtharna Lalpan a thlen thei a ni. Tukin zinga lo kal khawm te hi nizanah khan bul kan tanna khanin helai kan hmun neitu Pu Chhana khanin kan beisei angin kan lo kal tam lo a tih thu te kha sawi a ni. Mahse kan tam em em a ni tih tukin zingin ka sawi duh a ni. Tukin zingin khawtin aiawh kan lo kal deuh vek a ni. Chuvang tak chuanin keimahni theuh hian helai kan camping na hmun atang hian Pathian nen intawhna nei a, Pathian siam tharna kan chang a nih phawt chuan kan awmna khua theuh leh kan kohhranah theuh meichher kan chhi thei a ni. Kan pawimawh em em mai ni. Chuvang tak chuanin khua aiawh te kan ni a, bial aiawhtu kan nih ang hianin bul kan tan a ngai ni. Helaia kan Kohhran hotupa hei a hmel ka hmu lo a, Pu Sawma hi khilaia kan veng chawl hmunah khian a faten in an lu avangin e aw sorry a rawn kal ve zauh zauh thin a. A thil sawi ka la hriat reng chu kan bial hi bial thim a ni tiin min AY-a thusawi tura kan an ruat tein a sawi thin a ni. Kan lo kal lai pawn ka rilruah ka ngaihtuahna a thil tam tak a lo lut a. He bial thim tak en tur pawh hianin mi pakhat chauhin, mi 50 chauhin bul kan tanna atang hian he bial pumpui enin a lo awm thei a ni. Amen. Chuvang tak chuan lawm, helai hmuna camping kan buatsaih chhan pawh hi kan bial pumpuia kan en theihna tur atan kan Kohhran hruaitute, kan bial hruaitute kal tlangin Lalpan hna a thawk alawm. He Lalpa hna thawh hi Tihlawhchhamtu leh tipelhtua kan tang ang tih hi tukin zingah hian a hlauhawm em em mai a ni. Lal Isua Krista khawvela lo kal lai khan mi pakhat a chanchin lar em em mai kan hmu a ni. Naupang te pawn Sabbath School ah kan zir nasa em em mai a, lemchan kan neih te hian he pa lem hi kan chang nasa em em mai a ni. Zakai chanchin hi tukin zingah hian han zirpui che kan duh a. Zakaia hian kan hriat angin chhiahkhawn hotu a ni. Tichuan chhiahkhawn hotu pa a ni a, a hun laiin a hlawh pawh tam em em ang tiin a rin a rinawm a ni. Mahse a hlawh kha kham khawp lovin, a ai khawsak nawm zawk beiseiin, a ai dinhmun nuam zawk a awm beiseiin tunlai tawng takin a ei ru ni. Mahse chu nun nawm a beiseina chuanin a nunah nawmna reng reng a thlen lo a ni. Zaka hi a mang ang em em mai a, a lungngai em em mai a ni. Hlimna zawn khan a lo ti lungngai a. Tukin zingah pawh hian tiro khawvela in hlimna kan zawng thin a, thenkhat chu zu leh ruihhlo ah te kan tlan a tiro. Thenkhat chu khawvel sum leh paia te hlimna kan zawng thin a ni. Khawvelah kan tlan a, hlimna awm dah lo maw tiin khawvelah kan tlan thin a ni. Chung khawvela kan tlanna hmunah hlimna kan zawnna hmun chuanin hlimna min pe loin keimahni min ei letin lungngaihna hmunah min hruai lut a. Tukin zingah pawhin miten hriatpui miah loin hlimna i zawn khan lungngaihna hmunah hruai lutin he camping-ah pawhin i rawn kal a ni lawm mi? Miten an hriatpui miah loin a ruka i lungngaihna hlimna i zawn khan lungngaihna hmuna huai luhna a ruka lungngaihna i neih kha Pathiana hlimna i chan theihna tur atan helai camping hmunah pawhin kan lo kal a ni. Tichuan Zakai chuan Isua Krista chanchin an hriat chuanin a rilru a hneh em em mai a ni. Aw Nazareth Isua Krista an tih hi tawk ila chuanin Ka lungngaihna zawng zawng te, ka hlim lohna zawng zawng te, ka phur rit phur zawng zawng te lak kianin a awm ang mawle tiin Zakai chuan a ngaihtuah a. Lal Isua Krista chu an khaw lam pan chuan a lo kal dawn a ni tih Zakai an hriat chuanin Isua Krista chu tawh ve ngei a duh a ni. Mipuite chuan tam em em mai a, Zakai chu a te em em mai a. Mipui tam tak karah chuanin Isua chu hmu ve pha dawn lo a ni tih Zakai chuan a hre chiang em em mai a ni. A hmuh theihna tur theipui kungah a lawn ni. Tukin zingah pawh hian Lal Isua Kristai kan hmuh theihna tur hmun a nih phawt chuan helai kan camping neihnaah pawh hian Miten ti lo mah sela, mite ai bak chhamin helai kan inkhawm ban tawh hnuah te pawhin helai hmunah te pawhin nasa takin kan tawngtai mai dawn lawm ni? Nasa takin Pathian hi kan au mai dawn lawm ni? Zakaiin Isua a hmuhna tur a nih phawt chuan pelh a tum lo ang chiah hianin Lal Isua kan hmuh theihna tur a nih phawt chuanin Pathian buanin kan tlei var mai dawn lawm ni? Hetiang anga remchang tha tak maiah Isua Krista a lo kal mek lai hianin Lal Isua Krista a lo kal mek chu kan hmu theihna tur a nih phawt chuan ei leh in zawng zawng te pawh dah thain. Lal Isua Krista tawk tur hian kan inbuatsaih mai dawn lawm ni? Zakaia chuan theipui kungah chuan a lawn a, han ngaihtuah mah teh ang u. Zakaia chhiahkhawn hotu hausa em em mai hi theipui kungah a lawn a ni. Mihringte thlirna atang chuan a zahthlak em em ang tih a rinawm a ni. Zakai hian Isua a tawhna tur a nih dawn phawt chuanin zah pawh a dawn reng reng lo a ni. Lal Isua Krista kan tawhna tur a nih phawt chuan zah pawh dawn loin kan Speaker hnenah te pawhin tawngtaina kan ngen dawn lawm ni? Kan Speaker hi Pathian min auhpui rawh kan ti dawn lawm ni? Kan Speaker hnenah kan harsatna zawng zawng te pawhin kan bun ruak mai dawn lawm ni? Isua Krista aupui turin kan sawm mai dawn lawm ni? Lal Isua kan tawhna tur a nih phawt chuan zahthlak deuh pawh lo ni sela, tawrh pawh lo ngai pawh ni sela, tukin zingah kan tuar mai dawn lawm ni? Helai hmuna intihlim tura lo kal khawm kan ni lo a, Isua hmu tura lo kal khawm kan ni a. Isua kan hmu lo ang tia kan hawi kan hlau ngawih ngawih tur a ni. Isua kan hmuh theihna tur a nih phawt chuan engkim hi tih kan huam ang a, engkim kan ti tur a ni. Tichuan Zakaia'n Isua a hmuh hianin Isua Krista chuan, Zakai lo chhuk ruah inah ka thleng dawn a ni tiin Zakai hnenah chuan a hrilh a ni. Bible kan en chuan thil pawimawh em em mai chu Zakaia chuan Isua Krista a tawk a, chu Isua Krista a tawh chu a inchhungah hruai lutin an inchhungah khan chhandamna a lo thleng a ni. Tukin zingah pawh hianin nangma'n Isua i tawhna avang khan inchhungkua thauhah chhandamna a lo thleng thei sin. In kohhran thauhah khan chhandamna a lo thleng thei sin. Inbialah hian chhandamna a lo thleng thei asin. Chuvang chuan kan pawimawh em em mai a, Pathian hi kan tawh ngei ngei ngai ni. Khawvel kan thlir chuan hun nunung chhinchhiahna te nasa takin kan hmu ni. Tawpna hi hnai em em tawh mai ni. Tihian zawlneite leh lalteah chuan kan lo hmu a, hma sang ata la awm ngai reng reng lo, buaina rapthlak tak kawngka biangah chuan kan ding mek a, Pathian rorelna hrang hrang, meite, tui liante leh lirnghingte, indona leh thisen inchhuahsakna rapthlak tak tak te a indawtin a rawn thleng zut zut ang tiin zawlnei chuan min lo hrilh a ni. Khi thu hi ngun takin han en ila. Ngun takin han chhinchhiang aw, mei te ti, chumi zawh chuan tui lian te, lir nghing te, indona leh thisen chhuahna rapthlak tak tak te a dawtin a rawn thleng zut zut ang tiin Zawlei chuan min lo hrilh a ni. Chanchin thar kan en hianin mak em em mai chu hei hripuiin kum hnih vel min nuai a, he hripuiin min nuai chhung hian thil dang khawvela thil thleng te kan ngaihtuah vak lo a ni. Hripui hi kan hlauh em avangin hripui ah kan in concentrate a, thil dang thleng hi kan ngaihtuah lutuk lo a ni. Amaherawhchu chanchin thar kan en chuan khawvel ram zau zawk te kan thlir chuanin heng chhiatna hrang hrang tuna zawl neina sawi kha a indawtin a rawn thleng zut zut mai a ni. Kang mai te nasa em em mai a ni. Helaiah chuan hei fur khua a ni a tiraw? Ruah nasa takin a sur a, lei min a tam em em mai a, Aizawl Republic chhu ah phei chuanin chhungkua 46 lai mai an awmna hmun atangin an chenna hmun atangin an inchhithiar chhuak a ni. A mual mual a chim theiin tunah khian a awm mek a ni. Chutiang karah chuan California kan tih te, khawvel ram zau zawk leh ram changkang zawk kan tih te chu kang mai nasa takin tunah hian a nuai mek a ni. A nasa em em mai ni. Ṭhelh mi hleih theih lovin kang mai an tuar a ni. Mak em em mai chu Zorama kang mai kan tih te hi tumawni suahsual avanga a lo hal te, tin, lo kan halna atanga kang lo chhuak te, kan meizial bung pei atanga kang mai lo chhuak te a ni tlangpui ṭhin a ni. Mahse heng khawvel ram zau zawka kang kan tih te hi chu van atanga lo chhuak, van atanga mei hlawm lo tla te khan a kang tawp mai a ni tikhan hmun zau em em mai kha kang tawp mai a ni, a rapthlak em em mai a ni. Tichuan kan Zoram ngei pawh nikum lamah khan a kang nasat em em kha, a lunglei te pawh a kang nasa em em mai a, hei helai kan lo kal kawngah pawh lunglei lam atangin kan lo kal a, lunglei saw ka vawi khat thlenna a nia, lunglei saw ka la thleng phei lo a, tichuanin ih eng nge ni kan speaker hian a kangna lai hmun te kha min hrilh a ni. Nikum lama kang tawh kha nia, mak em em mai chu tunah pawh a kangna hnu hma kha hmuh theiin a la awm a ni. A rapthlak em em mai ni. Tichuan zawlneiin a lo sawi ang chiah khanin tui lian a nasa em em mai ni. Assam tui lian te khan nasat zia kha tiro. Assam ah tui an len hlek chuanin oil ah kan buai a, ei tur kan phur lut thei lo a, Mizoram chu kan tram ti tih nghal a ni. Tin heng bakah in khawvel ram zau zawk te kan thlir chuan Europe kan tih te, China ram kan tih te khi tui lian in nasa takin a nuai mek a ni. Hei an I eng nge ni an kawt lai te pawh tui lian in tian a chim a, an motor te pawh tuiin a chim vel a ni. A rapthlak em em mai a ni. An in leh lo tha em em mai te chu tui lian in a chim a, hnawm hnawk leh hnawl ah a chantir a ni. A rapthlak em em mai a ni. Lirnghing ni se a nasa em em mai a. Tihianin lirnghing in nasa takin a ti chhe nasa em em mai a ni. Nimin piah lawkah pawh khan Zokhawtara lir a nghing kha tiro. Chanchin tharah kan lo hmuin a rinawm a ni. Zawlneiin a lo sawi ang chiah khanin, tuna kan tarlanah khanin kang mai a nia, a dawtah khan tui lian a nasa leh em em mai a, lirnghing ni se nasa em em mai a, hriat tur cham chi a lo awm a ni. Thisen inchhuahna ni se a nasa em em mai a ni. Tunah pawh Russia leh Ukraine an indo a, an indo hi a tawp hlei thei lo a ni. Khawvel sorkar lian tak tak ten an indo ti tawp turin an ti a, Company lian tak tak an huaituten an indo nai ti tawp turin an ti a ni. Tin, milar kan tih, Hollywood star kan tih te, infiam mi kan tih ten he an indo nai ti tawp turin an ti a, a tawp hlei thei lo a ni. A rapthlak em em mai a ni. Tin, Sri Lanka kan tih te chu buaina nasa em em mai a. Tramna nasa tak mai Sri Lanka te pawn an hmachhawn mek a ni. Hetiang hian kan khawvel chu a nia, Zawlnei chuan ti hian min lo ti a ni. A lo sawi a ni, khawvel hian mu leh mal a nei lo tel tel a, ram hrang hrang te, hnam hrang hrang te zingah buaina na men loh a thleng ṭep tawh a ni. Chu buaina chu Isua lo kal hma chu reh lo ang tiin Zawlnei chuan min lo hrilh a ni. Tihian Testimony volume thumna khan min lo hrilh a, Khawmual leh Tuifinriata chhiatna chi hrang hrang lo thleng te hi khawtlang nun buai reng mai te leh indo thutlang awm cham chi te hi mihring te tan vo lawkna vek a ti. Kan chhe vela chhiatna hrang hrang lo thleng te hi nang leh kei tan vo lawkna vek a ni. Nang leh kei kan inbuatsaih theihna tur atan leh Isua Krista nei lo zawng zawng ten Isua kan neih theihna tur atana vo lawkna vek a ni. Noah khan Pathianin lawng tuk turin a ti a ni. Noah chuan kum 120 chhung lawng a tuk a ni. Zawlnei chuan ti hian a lo ti. Novan lawng a tuk a, a tuboh chhuri a tuboh chhuri zawng zawng kha a hun lai mite tan vo khanna thu chah vek a ni tih a lo sawi a ni. A hun lai mite khan an insiam that a, Noah lawng an tukpui a, chhandamna lawnga an chuan ve theihna tur atan vo khanna vek tiin Zawlnei chuan a lo sawi a. Kha vo khanna thu khan awih lo avang khanin Tih boral vekin an lo awm a ni. Tihian Efesi ziakah chuan kan lo hmu ni. Nite that lo avangin remchanna lei zel ro tiin min lo hrilh a ni. Efesi bung nga chang 16 ah hianin kan khawvel nite a chhia tawpna hi a hnai em em tawh a. Chuvang chuan kan Pathian thu hian remchanna lei turin min ti a ni. Engtin nge kan remchanna chu kan lei ang? Kan awmna hmun theuhah kan thil tawn atang hian remchanna kan tawn kan lei zel a ngai ni. Vawiinah pawh hian tukin zingah pawhin he kan camping na hmunah hian remchanna kan lei a ngai ni. FSC ziaka remchanna lei tura min lo tih ang chiah khan tukin zingah hianin piang thar lo zawng zawng teh u, piang thar ro tiin Pathian chuan remchanna lei turin min ti a. Piangthara Isua Krista nen intawhna nei a, hnungtawlh leh zawng zawng te u, lo kir leh ro tiin tukin zingah in Pathianin remchanna lei turin min duh a ni. Chu remchanna chu kan lei dawn lawm ni? Midangte lei atan ti lovin keima lei ngei turin tukin zingah in Pathianin remchanna min ruahman sak a, chu remchanna chu kan lei theuh dawn lawm ni? He camping kan lo luh hianin sual hrang hrangin min bawh buai a ni maithei a ni. Sual phur rit phurin chung kan phur rit phur leh chung sual min tih buaitu kan pian tharna Isua Krista hnen kan panna tur daltu sual hrang hrang nena he mi hmun rawn lut hi kan ni theuhin a rinawm a ni. Thenkhat chuan zu leh ruihhlo te pawh a ni maithei a ni. Tin, thenkhat chu heng meizial kan tih te pawh hi a ni mai thei a ni. Tin, kuhva khaini kan tih te, Hengte pawhin nangmah tibuaitu sual phur rit i phur chu a ni mek thei a ni. Tin, thenkhat chu heng a lang thei thil ti lo. Mahse, rilrua chapona leh khakna pu tlat te kan awm mai thei a ni. Juda te hun lai khan mak em em mai chu sual hi an tehna hi thil tih hmangin an teh thin a ni. Fel kan tih pawh hi thil tih hmangin an teh thin a ni. A langah khan thil sual tih an neih loh avang khanin Juda mite khanin piantharna pawh kha neih ngai lo ang khan an ngai ni. Tukin zinga lo kal khawm te pawh kan niin ka hria a ni. A langa mite hriata thil tih sual kan neih loh chuanin Pathian pawhin mamawh tak tak loh nia inhriatna pianthar pawh enge a tul kher, pianthar hi enge a ngaih kher tiin zawhna te pawh kan inzawtin ngaih tha takin kan lo awm a ni maithei a ni. Mahse lang lo thil sual hi a tam em em mai ni. A lang lama thil nge ni, a lang lama thil sual ti lo. Kohhran Committee, Church Board in kan chungchang rel lem lo, kan chungchang a rel lo avanga ngaih tha tak leh thlamuang takin kan lo awm a ni maithei a ni. Mahse tukin zingah hian chutiang vanga ngaih tha tak leh thlamuang taka i lo awm a, Lal Isua nena intawhna i nei lo chuan i boral dawn tho tho a ni. A ruka chapona nei tlat mai, a ruka khakna pai tlat mai, mite thawhpui reng reng thei, mite thawhpui thei miah lo. Rawngbawlna hmunah pawh keimai ka ropui ber alawm ti tlat te pawh kan awm thei a ni. Mi thawhpui thei miah lo, Kohhranah pawh mi thawhpui thei miah lo te pawh kan lo awm a ni mai thei a ni. A lang lamah chuanin Kan thil tih sual em em kan hre lo a ni maithei a ni. Mi haw tlat mai, mi ngaih thei miah lo kan lo ni maithei a ni, chapona pai kan lo ni maithei a ni. Tin thenkhat chu sum leh pai kan lo um a, khawvelah nuam zawngin, khawvelah nawmchenna zawngin kan lo tlan a ni maithei a ni. Tukin zingah hianin kan mamawh em em mai chu pian tharna a ni. Khang ka tarlan zingah khan kan nihna pawh a lo awm lo pawh a ni maithei a ni. Mahse kan mamawh tho tho chu pian tharna hi ni. Isua Krista nen intawh hi kan ngai tho tho a ni. Isua Krista kan la tawk lo a, pian tharna kan chang lo a nih chuan pian thar tho tho hi kan ngai a ni. Kan pian thar si loh chuan vanram kan kal dawn chuang si lo a, kan nu leh pa hmasa te bawhchhiatna avang khanin nang leh kei hi kan thil tih sual em em hre lo mai la, khawtlang leh kohhranin kan thil tih sual em em hre lo mai la, nu pum chhunga kan awm lai tang reh a, misual kan ni a, misual sa piang kan lo ni a. Chuvang chuanin nang leh kei hian Isua Krista kan mamawh a ni. Chu sual sa piangte chu min tlan turin Isua Krista chuanin a van ropuina zawng zawng hlip thlain he lei an chhe dawngah Bethlehem ram chawpekna thlengah Isua Krista lei leh van leh a chhunga awm zawng zawng siamtu chu a mihring chente hnenah siamte hnenah chuan lo kalin Bethlehem ran chaw pekna thlengah a lo piang a, tihian chatuan nghahfakah chuan Zuanei chuan min lo hrilh a ni. Hei hi ni tih luihna tel meh lo a inhlanna chu Isua khan a duh phawt chuan Pa kianga awm reng kha a thlang thei a, van tirhkohte chawimawina dawng zui reng thei a ni bawk. Van ropuina pawh chang reng thei a ni. Nimahsela a lal tiang chu a Pa kuta pek a thlang ta zawk a, lei leh van zawk Zawng zawng chunga lal thutthleng atanga chhukin thima lengte hnenah eng pe tur leh boral mek hnena nun pe tura lo kal a thlang ta zawk hlo a ni tiin Zawlei chuan min lo hrilh a ni. Tih luina tel miah loin Pathian Fapa chu nang leh kei tan tukin zingah hian a rawn inhlan a ni. Chu Pathian Fapa chu mi hnuaihnung tak mai mistiri chhungkua Josefa leh Mari hnenah lo sei lianin Isua Krista chuan hun rei lo te chhung he khawvelah rawngbawlna neiin dam lo te ti dam a, lungngai te hnem a, lungngai te thlamuan a, mithi te kai tho a ni. Chu Isua Krista hmangaihna khat midangte rawngbâwl saktu Isua Krista chuan a zirtir ngei mai Juda Iskariota chuanin tangka 30 hmangin a hran a ni. Kan Pathian hi a ropui tehlul nen hian ti ro. Lal Isua Krista hi a hlut tehlul nen hian tangka 30 lek a hralh a ni. Isua Krista hi nang leh kei min tlanna tur atan hianin lei leh van leh a chhunga awm zawng zawng siamtu, nangmah siamtu, engkim siamtu, ropuina zawng zawng neitu hi a mihring siamte hnenah rawn kalin tangka 30 lek a hralh a ni. A van tlawm em tiro. Lei leh van siamtu ka Lalpa hi a van tlawm em. Chu Isua Krista chu tangka 30 a hralh niin man tirin a lo awm a. Isua Krista sualna reng reng nei lo chu thiam loh chan tirin a lo awm a ni. A thiam lohna hmu miah lo tu, Isua Krista thiam lohna hmu miah lo tu, Isua Krista sualna reng reng hmu miah lo tu Pilata ngei pawh hian a ṭan ngam lo. Lal Isua Krista kha thiam loh chang turin, Kraws a khen beh turin Isua Krista kha Pilata hianin a hnutchhia, Lal Isua vang khan a kut a lo sil a ni. Isua Krista chu nang leh kei min tlanna tur atan vuak tur leh hrem tawk tura nasa taka nghaisak turin Isua Krista chu hnutchhiahin a lo awm a ni. Isua Krista chu Heng ruam sipai ro thap em em mai, vawi tam tak indona hnehna chang tawh thintu, mite nunna pawh pawisa miah lo a nasa taka midangte nun suat thintu, ro thap em em mai, indo zir thin mite chung ruam sipai te chuanin dimna tel miah loin an hmeisa a ni. Hing an vuakna zawng zawng te, Lal Isua Kristan vuak a tuarna zawng zawng te, nang leh kei tukin zinga camping na hmuna lo kal te, chhandam kan nih theihna tur atan leh chatuan nun kan neih theihna tur atan Lal Isua Krista hian chatuan nun i neih theihna tur atan heng vuak hi lo tuar a ni. Juda te hianin Misual kan tih hi vawi 50 ai tam hi an vaw ngai lo a ni. Mahse Isua Krista an vuak hian vawi 49 an vua, an chawl leh phawt a, chutichuan zan khuai Isua Krista chuan vuak a lo tuar a ni. Tukin zingah hi kan sualna avangin, i sualna avang khan Isua Krista hian zan khuaiin hmeisak a lo tuar a ni. Tin, Isua Krista an vuakna hi mithiamten an sawi dan chuanin, he mi tuma Isua Krista an vuakna tur hi a nat dawn tehlul nen an vuakna hruihrualah hian perek zum ten ta tan ti. Chung hmang chuan ka Lalpa chu dimna reng reng nei loin heng Rom sipaite nasa tak maiin an vua a. Vuak mai chu duh tawk lovin an nuihsawh a. Nasa takin ka Lalpa hi an diriam asin. Heng zawng zawng hi tukin zingain Lal Isua Krista hian a lo tawrh chhan chu nang leh kei tukin zinga lo kal khawm te hi Lal Isua Krista lo kal lehna hnai tawh sia, nun kan nei lo palang tih a hlau em em a, nun kan neih theihna tur atan Isua Kristan a lo tuar a ni. Hetiang tak maia ngeisak nasa tak mai hi a lo tuar a, hei hi tuna kan hmuh hi film a ni. He film siamtu, he film director hi tihian an ti a ni. I film ah hianin Lal Isua Krista an ngeisak na hi a nasa lutuk a, hetiang lo deuh hian tih dan a awm lo ami tiin a director hnenah chuan an hrilh a ni. Chutah chuan chu film director chuan tihian a ti. Tuna film a kan lo tarlan Isua Krista tawrhna hi Lal Isua Kristan a tak tak a nang leh kei tan a lo tawrhna hi a phuhru chhuak zo lo. Hei ai hian Isua Krista tawrhna hi a nasa zawk a ni tiin he film siamtupa hian a lo sawi a ni. Lal Isua Kristan kan tan a tawrhna leh kan tan a inpekna, kan tan hmeisakna a lo tawrh zawng zawng hi nang leh kei hian kan ngaihtuah chhuah phak a nasa hian Isua Krista hian heng zawng zawng hi a lo tuar a ni. Chutianga vuakna nasa tak mai a tawrh tawh hnuah chuan ka Lalpa chu a kraws rit tak mai put tirin a lo awm leh a ni. An vuakna pawh kha duh tawk a hun tawh tehlul nen. A cross rit tak mai chu put tirin a lo awm a. A pu hlei thei lo Isua Krista chuan a tlukpui leh thin a ni. Rom sipaite chuanin Isua Krista chu puih mai awm. A tlukpuite chuanin Isua Krista chu an han vaw leh vel a, tunpui a awm lo. Diriam takin Isua Krista chu an ti ni. Isua Krista chuan nasa tak mai a hmaisaka tuar tawh hnuah a kraws rit tak mai chu puiin Golgotha thleng chu Isua Krista chuan Simona'n putpuiin Golgotha luruh hmun an tih thleng chu puiin Lal Isua Krista min tlantu chu kraws-ah misual berte thihna hmunah khaikanin a lo awm a ni. Kha kraws-ah khanin mi pathum khen bein a awm a, Isua Krista kha a lai takah khen bein a awm a ni. A lai taka khen be a awm chhan chu a lai taka khen be te hi khang misualte zingah pawh khan sual ber te tihna a ni. Isua Krista sualna reng reng nei lo kha misual ber te thihna hmun kraws-ah Isua Krista kha a lo thi a ni. Heng zawng zawng hi Isua Krista'n a tawrh chhan chu helai hmuna kan lo kalnaah hianin mite hriatpui miah loh keimahni buah buaitu phurrit phur kan ni tih a, phurrit nei kan ni a, mite hriatpui miah lo keimahni theuhah Isua Krista kan tawhna daltu tur leh Lal Isua khawihna kan chan theihna tur atana sual buah buaitu nei vek kan ni ni. Chung sual bawhbuaitu kan neih zawng zawng te chu amah ngei hi rawn inhnanin amah ngei hian a lo phur chhuak vek a ni. Tukin zingah in min hriatthiam pui lutuk a, i harsatna kha a hriatthiam pui lutuk che a ni. I sual phurh, Lal Isua i panna daltu kalsan harsa i tih kha Isua Krista hian a hriatthiam pui lutuk che a ni. He Isua Krista nangmah hriatthiam puitu em em mai che hi tukin zingah hian kan pan dawn lawm ni? A ke bulah hian kan insawh keh ve dawn lawm ni? Lalpa ka nihna ang ang hian i hnen ka rawn pan a, Lalpa i ke bulah hian ka rawn tun e, min siam thar rawh kan ti dawn lawm ni? Kan hmain enge lo thleng dawn kan hre lo. Covid 19 natna in min nuai a, a rawn chhuahna chu Wuhan khawpui a ni. Tukin zing ka thawh khan chanchin thar kan en thuak thuak a, Wuhan khawpui chu an inkhar thip leh tawh a ni. Tin thih thut thutna tam em em mai a, thi thut thut thei kan ni. Tlangval tha pui pui te an thi mek zel a ni. Hei Facebook ah hian Zualko group ah hian ka awm a, mak ka ti em em chu zing tin hian mithi panga vel in lo post si a ni. Chung mithi panga an lo post zingah chuan pathum hi chu thalai an ni tlangpui a ni. Thalai hrisel tha ni mai la kan thi thut thei tho a ni. Engtikah nge i thih dawn i hre ve ve lo. Tukin zinga kan inkhawm pawh hi helai hmun atang hian nungdam in i chhuak angem tih i hre miah lo. Tuman kan sawi thei lo. Kan nunna hi a der thawng em em mai a ni. Kan hma lam hun a lo thleng tur engmah hre lo hianin thawveng tak leh ngeih ngam takin kan awm ringawt a nia. Kan ngaihtuah chian chu ngai a ni. Kan hma lam hun tur second khat pawh hre lo hianin Lal Isua mamawh lo ni te hi kan inhria. Khawvelah te in hlimna kan zawng a, khawvel hi nuam te kan lo ti em em ringawt mai a ni. Tukin zingah hian kan in en chian a ngai em em mai a ni. Khatiang ringawt khanin mual liam palh ta la. Lal Isua Krista ropui taka lo kal leh hunah hian van chhum zingah hian i chho ve ngem le? Kan inngaihtuah chian a ngai a ni. Khawvel hi kan tawp hlenna tur chu ni sela, khawvelah hian nuam tinreng chenin kan tlan ang chu. Mahse khawvel hi kan tawp hlenna tur a nih miau loh avangin Lal Isua Krista kan dam chung ngei hi kan dam lai ngeiin kan tawh ngei ngei ngai a ni. Heng phar palite hi Suria sipaite khan Israel sipai khan hual a, Israel mipui sipaite chu gate chhungah, kulh chhungah chuan an awm a ni. Tumah chhuak ngam tawh reng reng an awm lo a ni. An chhuah vaih chuan Suria sipaite khan an lo rawt chimit vek dawn si a, kha gate chhungah khan, kha kulh chhungah khan an inkual a. Tichuanin. Ei tur an neih ang ang te chu an lo ei zo ta. Tumah pawnah ei tur zawngin an chhuak ngam bawk si lo. An chhuah veih chuan Israel mite kha rawt chi mih vek an ni dawn si a. Kulh pawnah hian phar pali an awm a ni. Heng phar pali te hian ti hian tuk khat chu in ngaihtuah ta a ni. Keini hetia helai hmuna kan thut mai mai chuanin kan boral dawn tho si a. Ho ti hian an ngaihtuah chhuah ta. Suria sipai te inkhuarna hunah in fak a lil a. An nin min tih tin min ti mai rawh se. Min tha leh min that se la. Min tha loh palh chuan min lo khawngaih dah mial lo maw? Ei tur te min lo pe mai thei sin. Ho, keini hi khawtlangin min hnawl kan ni tho si a. Suria sipai te awmna i va kal ang u tiin he mite hian an ngaihtuah chhuak ta a ni. Tichuan mak em em mai chu chung phar pali te an va kal chuanin Pathian thil tih theihna ropui tak mai a lo lang a. Chung Suria sipai tam em em mai te chuan chung mi pali te thawm chu, phar pali te thawm chu sipai tam tak thawm ri a ngah ngaiin angin an lo hria, an hlau em em a, an inkulhna hmun atang chuan an tlan bo ta vek mai a ni. Tichuan chung phar te chuanin Suria ho te inkulhna an va thlen chuan Suria sipai pakhat mah mai hmuh tur an lo awm tawh lo a, Suria sipai hmuh tur an awm loh mai bakah an ei tur neih te, an bungrua zawng zawng te an lo tlansan ta vek mai vek khan va hmu ta. Chung mite chuanin chung ei tur te chu an ei a, tichuan anni chuan keini hetia kan awm ringawt chuanin a dik lo ang. Vawiin chanchin lawmawm thlenna ni nia Lal chhungkua te i va hrilh ang u tiin Israel mite hnenah chuan an va kal a ni. Tichuanin chung Israel mipuite chuanin Suria sipaite inkulhna hmunah chuan va kalin an rilṭamna zawng zawng te chu an va inhnawh puar a ni. Tukin zingain Suria ah khang phar palite khanin keini hetia kan awm ringawt chuan kan boral dawn tho tho si a. Boral nghak ringawt tak awm lo hianin kan ni ang angin Suria sipaite hnenah i va kal ang un tih ang chiah hianin hetia Lal Isua Krista tawk lo a kan awm ringawt chuan kan boral dawn tho tho si a, phurrit kan phur reng dawn tho si a, mite hriatpui loin lungngaihna kan tuar reng dawn tho si a. Chuvang chuanin kan phurrit phur ang ang hian sual min buabuaitu awm ang ang hianin Isua Krista hnen pan ila. Lal Isua Krista hian min lo siam thar thei dah lo maw? Lal Isua Krista hian nun thar min lo pe thei dah lo maw? Lal Isua Krista hian kan phurrit hi min lo phurpui thei dah lo maw? tiin Isua Krista hnen hi pan ila. Lal Isua Krista ke bulah hian kan nihna ang angin Tukin zingain a hnen panin a hnenah hian insawh kein thinlungin ngaitlawm takin Isua Krista hi i pan ang u. Lalpan thu kan sawi te kan zah tan mal min sawm bawk se. Amen.